voin hi Mars nili sang ni som ni pan hi zirtom ni ania mizo official channel clear tu le ngai thatu zong zong ta chi bai vek ule tuna chuan Russia le Ukraine boina chungchang chanchin thar kanom puang dona ama sain clear tu le ngai thatu te na kan hria tur chu chanchin thar kan puan tei khovel chanchin thar news site lian tak tak atanga kan lak te han nia thil thleng thumun po apuan dan ai nang lo hlom hle ani chu wangin tuna hian chapui kangang mai in dona akal mek zela abik takin sipai thi le hliam chungchanga hian thudik tak hria ta har hle ani ram pakhatinan mel ma sipai te tam tak thianga an soilain ale lam te poin chutiang bukin an soya anin soitam siak ani bera in dona hi chuan thu chiang tak hria ta har thin hle ani chu wangin abik takin sipai thi le hliam za thi official takanem nge ani ma chu oi chin thliar thiam a thaleang news lo puan chun zomila Ukraine abuai zual zel Ukraine President Zelensky ril ru a ha hle in biak arot le Putin aman theitu hena US dollar makta duai khat pek ani don Russia sipai te chuan Ukraine chimlama longcholna khopui poimo tak Kherson chu lain anthunu na hnoya om to tian soya Kherson hi Russia sipai ten khopui lian tak anlak masak ber ani nge ani chu mai ba ka tu na hian Mariupol chu Russia sipai ten an hual vek to boka Ukraine khopui Kiev le an khopui lian panina Kharkiv te chu Russia sipai te hian an la bei chun zom zela Kharkiv khopui chu ni rukchung zet rocket mangin an bei to ani Kiev khopui po bei chun zom reng ani ba ka he khopui hi la ngei tumin Russia longle motor rual tam tham takin an pan mek bokani Kiev panakal Russia sipai motor le long rual te hian mel somli zet thui an on ye soyania ma se ni lai ni tangkhan heng long le motor rual te hi cheson lovin anom na hmuna anding ri ni soyania andin chanero hriat chian ani lo tuna hian Russia sipai te chon Kherson mun poimo dang te pon la trep to ni soyani bok tun Ukraine le Russia boina chungchang be ka mitinin kan enron BBC CNN te mai ba ka khovel chanchin thar channel lian sang sangina video nen lam an ti chua Zaporizhia nuclear mun pui chumi tam takin an hloru ka ngein Russia van sang in do thona te chuan bein Ukraine Zaporizhia nuclear power plant chu akang na sahlea he nuclear power plant akan thu hi reilawa khovel chanchin thara luan ne hle ani Ukraine emergency service thunei tu te soidan chuan nuclear call in hlom khomna pui ber chu akang na sahle ni nan soya Ukraine kang thel tu te chu arang thayang perin an che chuak ngalani Ukraine nuclear mun pui akan thu hriat vele UK Prime Minister Boris Johnson na chuan President Volodymyr Zelensky chu bepop ngalin Zelensky chuan an nuclear power plant akana wangin aril ru ha thule manmo taka UN meeting ko thuai turin lo nge na tin International Atomic Energy Agency's Emergency Center chuan Zaporizhia nuclear power plant akana wangin che chu atul thuta tin inraling turin anin hriatir ngala reilo te a che chu anin peireng thuan puang vengal bok US Energy call and call to Secretary Jennifer Granholm point Ukraine Energy Minister chu abengal thuaya Zaporizhia nuclear plant akan taka wanga GI lo tule US Department sang te chu Washington tiamin che chu anin peireng thuina hril telbok soitong khan Ukraine simlama oman khopui pakhat Kherson chu Russia chuan thunin an lo la toa Kherson mayor Igor Kolikhaev chuan tuna hian City Council building a Russia sipai te chu omin khopui chunga curfew an puang ni na soya mayor chuan Russia sipai te chu civil mi te kap lo turang enin mi nuai ni le singriat vel chena an khopuya hian Ukraine sipai anom lo ti soibok khopuya cheng te po Russia sipai te kai hruina sian te zom turin ange nani he ko pui hi ni parlui pui kam omania Russia chun Ukraine ram chung jok an du zel theinan he khopui an lak ta khi asipai te omna mun puya amang thei do nani Russia Defense Ministry chuan Ukraine na anin dona Russia sipai zali somko pariat thi to in liam tuar sang kha zanga somko pasari anom toa Ukraine sipai sang ni zariat somsari thi to in mi sang thum zasari hliam anom ba ka mi zanga somsari pani chu Russia sipai ten an man to ani
Ukraine sipai man ruwa sang khat zanga somthum pathum ti chiat ni to in biak pon alam command center somnga pali ti chiat ani to tin an ta lang ani heti la hian Ukraine lam chuan Russia sipai thi za chu an puan ain an tam zok le ni na soi ve thunga an sipai thi le hliam za Russia na soi hi adik le dik lawero an soi lang lo thunga ni Ukraine State Emergency Service te chuan indona thlen nuwa Ukraine civil mi sang ni chuang an thi to ni na ta langa ma se hei hi adikem ti fin fiana om lo thunga ni hetia in ka nan satak achua kara hian Russia sipai ho tulu Major General Andriy Shukhovetsky chu Ukraine sipai ral sai thiam sniper ten an kap luma General Andriy hi pahuai sen le ro thap ral rel thiam takania tun Ukraine an runa po hian atim te ache that pui hle ani hetia Ukraine ral sai thiam sniper te kuta athita mai hi mak an ti hlea athi na hian Russia sipai thathan khom che chuana ngong na satak anei ngei rin Major General Andriy Shukhovetsky Deputy Commander hi Ukrainian Defense Force te kuta athi ngei ti Russian mai ba ka Ukrainian news outlet poinan puang to a sipai thu puang tuina soidan le anem nge dan chuan Major General hi vuiani to bok ti an soiani Ukraine le Russia te anin doreng lai hian in biak na po avoi ni na tan Belarus an naya heta anin biak na hian poi sei lo ti nat an ni lo nan fingkhur takathil kalpui ve turin anin rem ti an soya ma se Ukraine lam hian an duang tak thil an la mulo ni an soi Russian palai Vladimir Medinsky an Russian media te arhil dan chuan sipai chungchang te ram le ramin kar thila mai ba ka mi hring himna chungchanga te kanin bia abik takin poi sei lo te ti nat lo dan chungchanga kanin rem theilain thil danga ero kan thuain mulawani ati Ukraine President Volodymyr Zelensky chuan Russia President Putin an hena avoi thumna tan in bia karot le ni nan soya Zelensky chuan ral khatatanga in ka bring lovin mai chan nge ya president te pani chu in bia ka du thu soya Putin chu Ukraine atangin na sipai te la chuak thuai turte dokan kil dun chunga in biak na kalpui turle engtin ma an ti let velo tur thu te mangin Zelensky chuan Putin chu in biak puya asomani Putin chuan Ukraine mi puite chu misual rolom khom ti na soya chu mai ba ka Ukraine sipai te chu an mi puite in do matong mang tu te an ni ti na soi bokani Putin chuan na sipai te ro chu afak thu le a chuan thu a soi chuak na sa hle thungani Ukraine President Volodymyr Zelensky chuan nei to hena Russia thlona sipai te tan an thlo theilo na mun bik siam sak turin angena ma se European Union lam chuan Ukraine hi nei to member ani lo ba ka indona lian thamjok a chuan hlo wangin an ngai tuana abuai hle ani European Council President Charles Michel chuan Europe le Russia te hi kan indo lova Ukraine chunga thlona thlo phal lo chin siam hi nei to thu ania step khatle ka ke kan pen le ani chuan thilpoi taka thleng thaya a hlo thonom to hleang chu chuan indo pui pathum na hiat a chok chuak thayani hei wang hian alom kong dang kan dap na chan thei top kan chu chuan in biak rem dan aum thayani ati ve bok Putina athiemo anungemo a man thei hena dollar makta duai khat pek ani don India Times in ata landanin Russian sumdong ho satak Alex Konani khin chuan an President Putin chu angai vengang ani nge yang Putina daminemo thinemo aman theitu chu US dollar makta duai khat pek ani don thu social media lama ata lang ta ut mai khovel in pum khatna ti chia poi soilo nun na tam tak lak sak tu hi daminemo thinemo man thein om pho chuan US dollar makta duai khat ka peng chu ati cher mai le Konani khin chuan soi chun zomin Russia khole tui dik tak kania karamani bok nima sela tuna hetiang thil ka tina chan hi Russia mi puite ta na nia tharum tho ching diklo taka president ta Putin hi Russia president na kan ngai lavetin huai takina au chu khela US dollar makta duai khat hi India poisa chuan cheng vai bel se sari le makta duai ruk chuang zet ani Russia in khe khalem ni ramdang chanchin thar sang ten an puan dan ba ka mithian te soidan chuan Russia le Ukraine in dona hian beise a in Ukraine hi an tang rei thei hle maya
Putin an olsam taka alak mai rin ani laya tun thleng po an kho pui poimo ber alalak sak theilo hian ngai tu na thui tak an nei tir thu an puang chuak khilani mithil ching mi te soidan chuan tun thleng hian Putin a hian Russia ral thuam thaber ber ala hmang lova ala khe khal tlata hei hi a chan hriat ni lo ma se nei to anon rol pal ani chuan chutiang hunatan chuan ala khek ni ngei nan ring ani Ukraine olsam taka lak mai lo chan ni lang sar ber te zinga chuan Putin a hi ain ring tok ma adi sual ta deu ni nan soya Russia and Ukraine arun don thleng khan a general te tak ngial point Ukraine an run don thun la reu lo maya chu wangin Russia sipaiten in pu chana plan than nei lo ni nan soyani tin Russia na be sei ho lo thil tongin asipai tam taka chana chu wang chunge ni Putin a chuan nuclear ral thuam te in ral rin a thu pein kha thu khan rei lova khowela deng chuak ngalani kha nuclear nei ram te le United Nations ten dan zam ngalin then khatan bo chia chu wang chuan thil chhut mi mithiam te thinlunga thil hlau ru lian takatu pha ta ani USSR ni thin ram palia khan Soviet ho nuclear mai ba ka atomic bomb ho khada ani thina USSR atluk chiat khan in biak rem na angin Russia kuta an hlan lomani tunan boi nu hian Belarus chuan Russia ne na tangin akol len ye soyani le a Ukraine chuan an peta kha anin sirvia wang ti asoi theya nuclear bomb la nei se tunang hian an boeri nom lo ni nan soi angong dang om le theini palang pakhat chu ramdang nuclear ral thuam la nei lo ten nei an du ve do na chu chuan khovel hi ral trit na hmuna ada do na ni anti tuna hian Iran in nuclear nei adu sa to a tun Russia Ukraine an boi nuwa Japan in an du thu soi lang boka nuclear nei du ramdang an pung hluai lawang ti asoi theilo ni in mi thiam te chuan soin lau thon ruk lian takan nei mekani anti India Prime Minister Modi and Russia President Putin biain Ukraine India mi hruai chu adan tura soipui Prime Minister Narendra Modi chuan nilai ni khan Russia President Vladimir Putin chu telephone a biain in do thlen mek na Ukraine ramatanga India mi te him taka hruai chu an ni dan tura soipui official thu chu chuan ram pani hruai tu te hian Ukraine ram din mun te soin abikin India mi zilai tam takomna Kharkiv khopui din mun te an soi du ni na ta lang Russia President hian India mi te hruai chu an ni na tura hria tur poimo te po hril hriat an ni to thu le Russia sipai te chuan buaina hmun atanga India mi te him taka hruai chuwa India rama an ho theina tura thei to pan chu thu a soya Putin chuan Russia lampoin mi pui veng him tu te kal tlangin Kharkiv fa India zilai te chu Russia lama tanga hruai chu thei dan tur po an ngai tu ni na soibok Ukraine India zilai man anom hriat anilo Ministry of External Affairs MEA chuan Ukraine India zilai omzinga then khatte Ukraine mi puiten hrengin an ram chu asan an phallo ti thu thang chu thu dik lawani thu soi Ukraine kan embassy chu India khole tuiten an bepop rengani Ukraine thu nei tu tenen kan thodu na zara zilai tam takte chuan Kharkiv khopuyan chu asan toa zilai man chungchang report don kan la nei lawani tin Ministry of External Affairs thupuang tu Arindam Bakchi chuan soi Ukraine thu nei tu te chu Kharkiv le khothlang ram thenom te kal tlangin kan zilai te bik taka duan rel manga hruai chuan ni theinan an mi tran puina kan dilani tin soi zui bok nilai ni thleng khan Kharkiv fa hian India zilai mi sangthum chuang in hmun ala khur meka Bakchia chuan Ukraine ram thenom ten India mi te hruai chuan ni theinan thei to pa an tran pui thu soin Russia Romania Poland Hungary Slovakia le Moldova ram tenen thatakin kan thok ho theiani tun nai khan Ukraine atangin Indian tam tak chu hruai chu an ni to a min tran puina wangin Ukraine thu nei tu te chunga kan loma Ukraine ram thenom khothlang ram te Indian an lo don somdana le flight an nga chunga an lo mi khwal dana kan lom le ani ati India mi zaruk somni pariat chuana IAF evacuation flight pathum te chu Romania khopui Bucharest Hungary Budapest le Polana Jesjo watangin niminjing karkhan Delhi bula Hindon airbase an thlenga Bucharest atangin thlo theina dang Indian zasumriat pathum chuana Air India Express po niminjing khan Mumbai lo thleng ve bok Ukraine thlona sipaite an che Daily Mail in ta landanin
Ukraine ram khopui ber Kyiv lu chuatuma Kyiv lampana kalmek Russia sipai da chu Ukraine jet fighter ten dan cha ngei tumin boruk lamatangin baipuyan thlak ve thunga Russia sipai lir thei tam tak chu an kap chian ya ta lanani Kyiv khopui malamatanga lu chuatum tu Russia sipai rualte hi Kyiv atanga mel somni vela anom meka Ukraine hoten lo dan ngei tumin kong sang ma la in huai sen taka an lo bai wangin Russia sipai rualte ni thum chung zet ma son lei theilovin anom meka ni ati ole khati zongkha Russia le Ukraine boina chungchang thu thar kanom puan theite chu ania mizo official channel thir tu le ngai thatu zong te in zawai chunga kan lo me